Bible bu panina Exodus bua hian thilmaktam tak inziak kan huwa Pathian in Israel de Aigupta rama tanga huai chuadan tele Aigupta rama thil rapthlak tak theihin tuithi sena changthu te chung u te thausi te thau te ran thilthleng khoihli rialtla khaw khothim le fatir thi thu te thil rapthlak tak mai inziak kan huani nimasla heng thuzia Exodus bua thilthleng te hi Bible lovah chhiar thayamu aniem engtin nge hai hi Bible lovah tangina thleng nge ani ti kan finfia thayang ti ingai tuang ayem athai ani the admonitions of Ipuwer the Papyrus Ipuwer le the admonitions of the Egyptian sage the Ashriat book le khazia ka hian ain zia ani the admonitions of Ipuwer a hian Aigupta ram chu aboi chiam thu te nal lui thi sana chang thu te chelo ten an pu te thil an nei sak chun chang te chu ain zia ka soi ani tin tra matlak thu te le chelna rap thak tak a thleng thu te po a soi bok he an thil hu chua hi scholar then khat te chuan BC sang khaza hi somnga a ramasis pahina hun laivel ani ang tima se zirmi tamjok tele scholar tamjok te chuan BC sang khaza li somni baru hun laivel ani anti hemia thu in ziak then khat te chu lui chu ti sena achanga mi te chuan an in thawa ti te an omna tin hun awangin bul lai ran te chu an rama ran nung zong te po an thin lungin an ru mani ti te kong khar le kul te chu akang ani te thingkung te chu an tlua azar te po ti thia an ni ti te thaile thai reng hu tur om lo an ral zau deuh te ani tiang te ram chu athim mut mai ani ti te mi te chu an thlema an unau khum tu chu an om rem rum ani thinlung chu akia nadna chu an lei chu alu khata thisen chu khoya bok mu thei ni in thina chu a chol lo ani in ain zia ani hek thuziak te hian Bible thuziak te chu arin tlak zia le adik ngei ani ti min thil nam le ho thin chu wangin Bible thuziak te le thu sei te hi adikin arin tlak em mai ani